rang pui lo te lom tak tak nei pakua lai nei nei le ta voi hi la tan thian mal som na nan dong le a lo mong khop mai ti hian a voi ni nei na ni ve rewa vok pui hi pakhat kan nei ve a he a lo mong ren khop pa pathian ven na le kai fu na zara tung khop mai ti hian lo te nei ma ni ani a te nei ma ni chia pon na chei tui khop mai he thau mum kun me in chi som nga le pahnih do na ni to a puya liana azai dama ngen kol te thiam em ya hian no nei lai vel chu kan an tilang lem lo wa ni hi no nei zana no te kan pe lai vel ani a zandar so pahnih vel ani mai ni som ni pakua khana nei a kan da har den leka tuna hian boin ni a hi chuan te hian kar khat lai to a mara chei tuna kan en mek hi chu ani zan mai ni som ni pakua zandar so pahnih bor vel ani pakua nei in apa panga le anu ali nei ve a hian a lam pinga na a chum te po chu kha ama fit tha se sel tha eng ma har sat na le boina ani lem lo ni hian thiam manga ge kanan en kol ve a he thum ni a iron vaccine injection te po kanan pe a 0.5 ml half cc diam kha 1 ml chan ve kanan pe a hi no te po an har tha hian ken thalo po nam lo wa pakua an nei ap vai lan dam veka anei masak khan pakua nei a pakhat a thia no lian dawa pakhat a thi le a hian chu din mun ani a tuna hian nge din mun tur kan selawa tun din muna chuan hei an fi sel tha in pathian kan puina le ven na zara kar khat lai ni ten ni ve chho to a mar chu tuna hi chuan na video kan en lai tuna thila kan soi tong khan anei zan mei ni som ni pakua zandar som pahnih anei zan ani te kan pek lai ani zakrang hi ali oma adum oma an thanom khop mai rang pui hi no te duat em azai dama law en kol thiama no te tuianga a fi sel tha engma an tlaiwa le an boi pui kan nei lem lo ti hian naw ani a aron nei lai vel hian kan no huk saka lai sui te kan no sui saka rovel bak su boi pui kan nei lo ti hian a ho hian kan da khom tapa hian engma le an ti pal om lo wa aduat em ani hian a te hian bok lo te chuan an pet thing hian an thlang ve thina duan thlanga an thlan to hi chu an lak thlan thleng hian in an chu chat me a vok lo te hi ka thia chuan lo chuan a om bor chu ho hi tlang puin an chum in an than a tha ve deuh thinin ka sia a om bor chu vok lo te ho hi a tha tlang pui thin ani hianin ten ne a nom em anun hian ti lim a ran mangai le ran ngai na mi tan chuan kan ran vul ten hian o te tu takan han nei te hi si ran nuam em mai ni hian an te nin chu lai renga te in chu chung hianin ani suala hian ni lai zel ni tun hi avoi ni nei na ani a
masa khanin pakua nei to in tuna po pakua bokania an vok pui hi an hute tam lem lova maro chu anu ranginu nu thleng hian vok zai dam tak lo an kol thiam tak lo duwa tak ani wangin apuya tan kan la ve chu nia hei anu po zai dama pi po la zai dama nawa en kol thiam ma chu wan chu na puya tan kan han bu ve a chhun em ya a pi te anu te ang chin a fa te aduata anau te en kol thiama a zai dam em a hianin tin an lian tha ama hi in chi som nga le pahni ania nawan nei chho dewa khan som nga le pakhat ania bok pui lian pa ngai tak lian nal tak nel tha tak ani lang pui hi nel tha aduat om em a anei tu te ngai na anei tu te lo po eng tin atingai lo ni anau han khoi sak tele abula han hom po hian a zai dam em a vok pui tha tak ani vok pui vul ve tan tur tan chuan an chi thla an pi te an nu te eng hi an zai dam em vok en kolan thia mem anau te en kolan thia mem nu te pe tha em ti hi chut ngun ngai em mea vok pui kan vul ve don ani chuan hetiang konga hianin kan thak tokin a thla tu te kan chui turani chuti ni lo chuan vok pui kol deuh emaw nu te pe tha du lo vok no te a fa te po ngai du lo hetiang kha vok pui kan nei ani chuan a ha thlak em mea nu te ten pe tha du lo wa changin an no te an se an tuma tiang kha ania vok no te tan si sel thei lova vok pui kan bul don ani chuan vok pui zai dam tak no te en kol thiam tak kha kan thlan thiam angai ni nu te hi som pahni ania anga lutuk lova maro chu a thave pa ngai thokhat renge nu te som pahni nei te som pali nei te hi tlang puin vok puya chuan tampol ani tuna kan vok no te a po hian tu te som pali nei in zon thap mai hi oma apuya ta na bulatan po thakop mai apui du tan chuan tiang chu apuya thlang ta ila kan ti sual lutuk lo ani ti hian pathian chan pui na le ven hin na zara lo thang chho zel ani chuan vok pui tu tha tak tak te le avul tura tal turang chi apa tha tak tak mai kan nei ve le dona pathian ne na lom thu om sela an lom ema ti hian kan ran bul te hi duat takin kan en kol turania an in chuat level te an mani thleng hian an fai turani hi kei mani a chuan an en kol dan ani lo ten nei lai ngat thei chuan an in chung te hi a fai em turani an zunan an lo thiar ani pon fai takin fuk sakila ano sakila ti te hi karil ruwa chuan oma hian an chuat thleng hian a ber le thil khak bal hi kan da duai lova hian lim takin nu thazat nuaya anong te po thamong takin hitem na lai nei ni athen an muhila athen anu te petching an muhila hian in sir saklama hian in te an buat sai saka ngang te po bok tun na ku luam hin ti nei ni kan ran bul te hian an thamuan na te an anei tu te na kan ngai sak na te kan mangai na te hian the thiam te tu wang chuan thamuan taka kan en ko langa ya ke sel na ko ate sileng sep te po leng thin ma se pathian
kan ha ta tanga ya kan tong tai pui mol ve thina ni kan ban bu tai pathian thu thu ni a pathian ni leng kim a ki theya ni wa tuan Sri Lanka ra ko bul mai la pathian tan pui na le ve din na hi kan dir tu ani a pathian ve na lom thu te kan sei tu ani ole ikhan rang pui bok lo te thar video toi te chu kanan da ve ani a ngay cái sông đi Papua khan ni về in bung na đi chuan car khát lái nè đi cho à mà khi nào anh nấu nên nuôi thật khát về là là đã để đón nè anh video mình nấu thì sẽ tu dùng rất thế một cú bằng xe ya mình nấu subscribe sẽ cả mình nấu like sẽ cả mình nấu cái sản phẩm turin không là cần gì lẽ